Wangvat angot chu ani lo dewani ma se bengek nuwa indem takin lo omra ukhai ti len hun ho chu Iran chuan apom lo na sa chibayule lalrem ro ta khiang te kan ia jun ni somni pali thole ni ani Israel le Iran in dawna thu thar berle Donald Trump ni som pani in dawna in ka hai ala hlotlin mai lo chungchang te kan bel chiang don ani du saka kan channel min lo thlir sak tu ten comment manga thuron thatak tak min fa fowa wangin kan loma du thu kan sam tok lo na lai in ron tar lan te po in min fui thar na sakhop mai kan thulang na har poi mo bik te chu ain dot dan ni kherlovin atam thayang ber kan ron pholang thina kan thu puan le thalak emo video emo in mil clip thlepa kan la ron ti chua theilowa wangin poi kan ti du fir zualin description lama kan thulak na te tar lang turin min bei seya tun chum chu azawai lo devin kan ron tar lange US President Donald Trump chuan thotan ni tlai lamda ruk pelret India ram sana a tukin thole ni tu khowar ma jing dar thum le achan ve vel khan Israel le Iran ram pani te ta na in ka hai thu truth social a pho chuaka ma se Israel le Iran ram te chuan in do an la ban san chuang mi alo Trump chuan truth social a mitin kalom puya cheu Israel le Iran ram te chuan in ka hai tluan tling an rem te dun ti in aziaka a social media po satanga darkar ruk aral hnuin Iran chuan darkar som pani chung in do aban san zetanga anu darkar som pani dang chungin Israel po in do aban san vele don ni in aziaka darkar somni pali aral le meu chuan in ka hai tluan tling siamani to awangin ni som pani chung in do na tia asoi Israel le Iran in do na chu ato fel to donani ati Trump truth social media post hi Iran foreign minister Abbas Araghchi chuan social media vek ex kaltlangin achang hala tunthleng hi chuan sipai te che thona ti top tur emo in ka hai tur emo po in engin rem siam nama ala omlo atia Israel sarkarin dan kala Iran abe na hi khowar ma darli ai tlai lova aban san ero chuan chuti nuwa chanle zui zelero kan tumbik lo tina zia Israel sarkar chuan Trama hun bitiamte an pomle pomlo chungchanga thule la thar anei ngal mai lo ni in CNBC chuan an tarlang Israel le Iran in ka hai chungchang apuan hnu loka Trump chuan truth social kaltlang vekin ti hian asoya choble chilti theideu thoin Israel le Iran ram pani te chuan remna du in min ron pan ngal wara ahun takani ti ka thei ngal mai khovel le Middle East chu hena tak tak changtu te anni heng ram pani te hian nakin loka tangin mangai na ral muan na le mason na ro pui tak soi mai theilo khopana sa an change yang an hlok pui tur hi na satakani a digna le thu tak kong an pen sanero chuan an hlo tur po an sa khopang Israel le Iran mabak hi tiam chin omlo khopa tam le in tiam na ro pui tak te anni mal somin omro u ti in tramatim te chuan Iran ramin Qatar rama US in khuarna abeizo rual khan langlo ruama in ka hai aom theinan nasatakin ma an langal ni in CNN chuan an ziak Iranian Revolutionary Guard Corps IRGC chuan thuchwa siamin teran chuan Qatar abe nge ti an nim heti in Sky News chuan an puanga Wikipedia tarlan dan chuan zuni somni pathum thotan ni Nimin Khan Iran chu missile kap chuak thei turin ain buat saya Operation Midnight Hamara wang khan Qatara US in khuarna Al Udeid thlona tumhun an ka tur thu te chu Qatar sarkar an hriatir lo khlap Svenka Dagbladet tarlan danin Qatar rama US in khuarna ka ani hnu loka Donald Trump chuan truth social kaltlangin Qatar sarkar chunga alom thu athon chuaka Qatar ram emir chu helai bial vela remna le muanna aom theina na athil ti engkim awangin kalome ti in social media thuziak mangin lom thu ashil Iran ramin Qatar rama missile aka chu azong deu tho hi bituma ka thlak vek anni awangin hliampo anom mia lo ti in Qatar Ministry of Defense chuan apuang ni in SVD chuan anziak bok
Trama chuan Iran ram chu US sipaite in saseng nana hun thol an peka wanga alom zia social media kaltlang bokin atar lang le a. Iran malak dan tur hi Qatar sarkar chang nilovin Sweden Foreign Minister Maria Malmar Stenergaard tepo in an hriat thu tarlan ani a. Iran ram missile thlo chu ma de in Qatar sarkar chuan amikwal US sipaite chu teran chen ma a loin saseng vek turin a hril ru ani ome. Al Udeid beina a Iran cruise missile le ballistic missile som pathum zet an lo kap tla ti in US official 10 an soya. Den sia tura nei lo nam huna tlatur te ero an lo bitum telvek chuang lo ni in an tar lang. Missile in bei thom hi Qatar khopui Doha atang po in a hriat hle. The Times of Israel tarlan danin Iraq rama US sipaite in khwarna Al Asad Air Base po in Ral Kheldar atiria. Iran chuan Iraq rama US sipaite in khwarna hi an kap ngei ni in Meher News Agency chuan apuang ti in Iran International chuan aziak. Al Jazeera tarlan danin Iraq rama Tazi military base po in Iran beina atoka. Baghdad International Airport a US Victory Base Complex po beyani ti in Tasnim News Agency chuan an puang ti in Al Jazeera chuan an thulak na nar an tar langa. Balad Military Base baka Imam Ali Base tepo be an ni ti in Al Sumaria TV chuan apuang ti nan ziak. Zolai di channel hian Belgian na rin tlang le ngai nom baka thil thleng poi mo big reaction video kan siam thina. Mai lawa ilawin nang fak ve zel theinan khongain min lo subscribe sak vela. YouTube algorithm hian comment le like tam apiang warzo ka apholan thina wangin khongai takin min lo like sakla min lo share dar sak bok don nia tin ingai dan imu le hriat dan tepo in tharung hau lovin comment mangin dar lang ve thin don nia. Iran Parliamentary National Security le Foreign Policy Committee a First Deputy Chairman Abbas Moqtadai chuan kan thian tharam Qatara US chim omna kan be hian thuang ni in thu cha akeng ti in asoya. America zilzel tur hian hun le mun alo om rengani ati ti in Iran International chuan atar lang. Middle East vela US sipain bun te chu Qatar rama Al Ubaid Air Base a sing khat vel Bahrain rama 5th Fleet Headquarter Sangkwa vel, Kuwait rama Kem Arif Zana Sang Sari vel, United Arab Emirates rama Al Dafra Air Base Sanga vel le, Iraq rama Erbil Air Base Sang ni le Zanga vel an omni in Al Jazeera le Reuters te chuan an tar lang. US sipaite be an ni baka tramani som pani in dauna in ka hai puan hi. Hun binaya in ka hai na tur ani boka. Israel le Iran po in ka hai hun athen ma a chet le sal antum tlata. Antum ange in ka hai hun tur daring ma in anin beiton ve. Iran missile chuan Israel chimlam Beerseba khopuya civil mi te chen na adenga. Mi pathum an thi baka me chepak hat telin mi pathum na taka hliam an ni ti in CNN chuan Magen David Adom MDA atanga anthudon an puanga. Israel po in teran khopuya district parukna le pasari na baka meran vela cheng te chu loin saseng turin a hriat tira. Hriat tirna ati chu anu loka Iran ramin politics thila an miman te an tan tirna evin tan in abeya. IRGC munpui an bei baka Iran Internal Security Force munpui tepo an bei ni in The Times of Israel chuan an ziaka. Iran rama Internal Security Force tia Times of India na zia hi engchia nge ti ka hrelowa police le CID mun puite po ani theita veang IDF thuchwa kena tarlan dan ziakin Times of Israel chuan he in beina thara hian Israel Air Force fighter jet somnga ayatam an thok chuaka sipai headquarters te missile siam na le che khom na mun pui baka radar call bun na te chu thole ni tuk hian an bei. Iran sipaite munpui Basji Headquarter, Thar Allah Headquarter, Sahid al-Suhada Kor le Al-Bors Kor munpui te po bei an ni a. Heng mun te hi sipaite tan an munpui ani rualin
Iran sarkar thachak nan har te an ni awanga bei an ni ti in IDF thu chua chuan an tar lang ti in The Times of Israel chuan aziak tukina teran khopuya Israel Air Force rammu te chuan darkar ni zet hun an va manga bomza chuang manga an bitum te an va phin dar deuh vek awangin IRGC sipai enge mozatin nunna an chan ngei an ring ti in IDF chuan an thu chua an tar lang ni som pakhat zet anin do to chung khan Iran rama mi zali som thum chuang an thi to a Israel rama po som ni pali an thi to boka heng mi thi te hi civil mi te an ni deuh veka teran khopui chu ami cheng za ve don lai za zel som li zet te chuan an rau san to bok ni in Al Jazeera le CNN te chuan an puang Iran ramin khovel pum huwa pa tuial thei thiar vel na kong lun ber Strait of Hormuz Khartoumin Iran Parliament chuan thutlung na an siam to thu nimin lam khan kan puang to kha ania he thu zia lai thleng hi chuan Parliament thu da chu Supreme National Security Council le Supreme Leader Ali Khamenei ten an la pompui lo Supreme National Security Council le Supreme Leader Ali Khamenei te chuan Parliament ro relte an pom nge yang ti na akok lova heng thu nei tu sang jok pani terem ti na tel lo po in Iran Parliament ro rel le thutluk na te chu ken ko le bo zui mia theini in Newsweek chuan an ziak Strait of Hormuz hi ale lama Oman le United Arab Emirates ram te omna ale lama Iran ram omna Gulf tui pui rek na lai berami ania mel somni pakhat le ka thui ani Strait of Hormuz hian Persian Gulf le Gulf of Oman aluan fin baka Arabian Sea te po apo zela wangin khovel pum huwa pa tuyal thei thiar vel na kong lun ber ani tira tuyal thei phurtu longdian za zel somni zetin he tui pui hi anzo anga ya wangin tuyal thei man tole tlom chungchanga kori atu thui em ani Middle East ram te khu tuyal thei nga ram sang te sumnar berle an economy in nga na bulpui ber ani deuh veka Iran ramina khwa khir chuan ama tiamin Middle East ram zong ti thei deuh thotan kwal taka an tuyal theite an thon chu angai dona chu chuan khovel pum tuyal thei man tole tlom dan ahong zel thin US sarkar chuan Middle East ram sanga asipaite ahun thlu awangin indo long te manga anjin kwal fo angaya US sipai indo long vei wak ten tun thleng hi chuan Iran ramin khwakhir atum Strait of Hormuz buaina le har sanna an to om thom hriat alani lo ti in Al Jazeera chuan an tar lang heti lai hian Israel le Iran ram te kar che om Jordan chuan missile le thil dang ka tlak te chuan mishing chen na athliar sang lova aduna na atlamai zel ti soin ngoi renga an lo tor ve tlok thu The Times of Israel chuan aziak